Dorpui Texistan welfare te chuan ni som pakwa aga sang ni som ni pathum hian ro pu kwan picnic spota silver jubilee lobna ro pui takin an mangdona he huna hian welfare member te le lawni to chin zong zong te lo tu vek turin kan so ma che u